CCTV control center a chuan meiche pahnih te chuan an zinga ron thok thar ve mi pakhat a hming jangbua chungchang chu an lo soi dun meka eng tiklai mai po in chunga le zel po sunglass a vo reng mai chu an hre thiam lo dun hle mai an duty lai chuan camera pakhat atanga thil thleng mek lo lang chu enzuin ru pahnih bike a in phur te chuan nula pakhat bag a lai chu sak pa an tlan bo dun lai hi a lo lang khiau maya an chief ne na chuan thil thleng mek chu report ngalin an chief chuan police control room lam a han be pup zuya chuti lai mekin control center a thok tu te chuan ngor takin ru te pahnih tlan chet zui na chu zong ngalin CCTV camera sang chu an endika mit khap kar lova ru te chu an mong phe tak nial po mu tur om man lovin an bibo ta tlet mai chuta an zinga thok thar ber jangbua chuan ru te pahnih bibo ru na chu camera dang atanga lo mu fuin an chief po chuan police te a hriat tir vele a vanai thlak takin police te chuan misual te chu an man thei pha ta ani thok tu te song chuan jangbua chu bun an ti hle maya amai ro chu ani na taka chuan jangbua hian thil ti theina mak tak mai thil engkim mu muan theina super power aneya rang taka thil che pot te po minol puite anglo takin muang changin a mu thei bi kani he akhomu muan theina danglam tak wang liau hian ru pani te cherang zet te po kha an man chua pha thei hialani jangbua no pan lai ron langin heta hian pol nga zirlai chu walania a thian nu sumi nen in tlan siak na tel ve in hemi tum hian a voi khat nan jangbua chuan slow motion a thil thleng atong fu ta ani anu le paten an thria chuan huwa doctor pan pui ania te sang te apal tang nuwa doctor chuan jangbua hian amit nama harset na makdang lam takle wang tak atok ti hre chuakin he a dana wang hian jangbua chuan thil engkim hi midang te ain a hmumuang ta veka thil thleng zung te po chip cher takin a hmu thei pha ani doctor po chuan jangbua theina hi kong sang manga te sin bol avom thut te pon jangbua chuan alo thlen na zon tur a hmu thei wangin alo man chata doctor chuan thuron pe in a in ti ha lu tu kemo atlan vak chuan atak sa in atur na sa dona amit adel thei pha hial mai thei ti a hril nge hei wang hian engtik lai po tarmit dum vo reng turin acha ngal bok jangbua din hunte an zir chiana an hriat thiam chho nuwa apa chu foreign lama na te thokin jangbua enkol damle ani thuai theinan rim takin a thok zela anu le afar nu nen chawa ko sa in an om ve no thin he athil pek don mak tak mai hi achang chuan anuna van ne na thlen tu ani rualin achang ero chuan van duina thlen tu te po alo ni ve thin bok skula po tarmit dum avu arenga wang chuan a classmate then khat te atanga deuso na le diriam na atok na sa hle thina thian kom tu mangpo nei theilovin ama kom du tu chun sumi nen chuan anin zui chot thin anin zui na saboka jangbua chuan sumi chu arukin alo start hle maya amai ro chu mi tu main an kom du lo jangbua akom na sata wangin sumi chuan harsa na sang le musit na te po ato pha ve nge heng zong wang hian hre tak chungin sumi chuan jangbua chu athla zui pha ta ani jangbua chuan thian kom tur tu ma ane tak lo awangin amal ve hle thina hei wang hian amit chu chevek lo sela tarmit dum vu angai to lova om chu adu tatlat maya in lama anu om lo hlanin TV te chu tarmit dum tel lova na sataka entrenin nai takin a chhuna zanin a en to vak mai thina amai ro chu beisaya in amit chu alo tlo phian engtin ma a chiat pha ai lo atum lo devin TV a movie entrina a chang tunu te chu a start pha ta hial mai ei wang hian TV a lem chang tu te chu chik taka lo thirin anti dan te azirna sa thin le heta chin hi chu ponlama chhuale thian kompo atum ngai ta lo poisaren luat wangin ramdanga apa na thong po chu aron ho khat leya mit khap kar lova kumsom lai alo liam vele tareng mai nikhat chu an na tho na huna apa chu che sualin aboral thu an trezuya he an van duaina to awang hian jangbuan mu po in atuar hle anu le afar nu te ti lova chuan jangbua nuna
mi poi mo dang chun chu ama enkol tu Dr. Seyok ani maya ti chuan Dr. Seyok a mutu chuan damdoi ina vakalin Dr. chuan pona chuak tam tur le chungkwa chomna na eizonna dap chove tan to turin thu alo rona Dr. thu ronang chuan he huna CCTV control center a hian na alo zom ve ta ani jangbu chuan he ana thola hi nuam ati hle maya anau panlai atanga a drama le movie entry te chu hria chhuah tirin tuna a hna ne na adang lam na chu lem chan le atakram an ni na lai hi ani deuh mai ome office a chuan tuma po bengai lovin a thut pui pa bongsu point biak tlang nel a han tum thina ma se a hlo cham CCTV a thil thli thlai pa in mi pakhatin an tumram an thlen nan pen engzat nge ke in an kal thin tlang pui ti te chu lo chu thinin a ziak chuak nge nge a thut pui pa bongsu chuan chu lo hria in mak atiang reng hle ma se engma azot boi lem lo thung ni khat chu bongsu chuan jangbu ne na bil nu nei le nei lo a han zota jangbu chuan anau pan laya a thian nu asta ruk thin sumi chu hre chuakin chu minua chuan mei chetang tuma ala tong le lo ani ti te achiang hle atuka jangbu chu sumi teina tlo tura vakalin sumi chu alo thang tha hle ti awa muwa amai ro chu sumlama har satna lian tak atok me ka ni ti hriat takin lon puk tir tu te chuan sumi chu ba an lo thing mek nge nge an kiang lokatang jangbu chuan ngoi renga lo thirin sumi chu mai chana nge va mu atim le ta deuh tlat CCTV camera tang te chuan sumi chu ngun zo ka thi thlain ani tin hun man dan te chu chip chiar zokin a hriat theik pha tlai tin sumi chu a hnabang lam a holai mu tur a om zia hokonga kofidora apeng koi ngei ngei thin ti te po chu a hre chuak thar bok jangbu chuan sumi ti thin dan a han mu chuan alo ti ve zela kofidora te chuan a chol ve ta thin ani ni khat chu kongsi rami sofa hlui an du to lo let reng mai he muin ding chunga coffee a in thin na mun kongsi ra chuan sofa chu a hnu pheita thu chunga a in ve to na ati ani beisei angein sumi chuan akal na thina sofa lo in hung thar chu muin alo om ngot dan po ngai tu azui lovin nuam sataka thuin coffee chu a in ve ta atuka chuan ruwa na sataka surin jangbu chuan CCTV camera tangin sumi chu bastana atang laklo ani ti alo muwa boyang su chu bastan lama in phur phei tirin chuta chuan in la hero tak mai hian sumi chu ke drama a anti thin angin ni hliapin awa zon ta sumi la chuan anau pan laya kom thin jangbu ani ti hreto lovin alo haw shrep mai chumi nuwa chuan jangbu le boyang su te chu doctor mutura kalin sumi thin lung ne dan tur an vazot ta top mai Dr. Seo ka chuan pangpar pe top turin alo shrila athu ka lo then chuan sumi chu musical drama audition nei turin manmo takin akal chuak an manager nen phone a in bia in manager chuan atlai to thu alo shril mak sumi ti ngai na hreto lo lutuk chuan kholaya chuan phone mang chungin azai ta top maya rinai da ya alo zai thema wangin kongami ti point an lo thir thup mai chuti lai tak chuan jangbu po hairstyle thar nen pangpar king chungin asir loka alo ding nge nge sumi zai zo hnuwa jangbu chuan awapana pangpar chu apeya sumi la chuan hrethiam lo zet hian pangpar in pek khuna ni lo thu soin noodles ei achak jok thu alo shril bok sumin kalsana tumlai tak chuan jangbu chuan ano panlaya anin kom thin thu soin a han in mel hria tir thalea chuti chungpo chuan sumi chuan alo la hre chuak chung lo jangbu ati mingpu thian anei ngai lo thu alo soi jangbu chuan ati sur hrethiam ngalin akom thin sumi lo jok midang dai alo hel ve charani ti a hre chuaka amai ro chu khwa atlai zo to henu sumi hi adu to tlat mai si atu ka chuan tumlo devin sumi nen bok chuan konga anin tok lea sumi chu alo bor hle mai athil khai te chu jangbu chuan khai ho puin kalsan le atum lai tak chuan sumi chuan engwanga anau pan lai thian sumi chu zong nge ani a han zota jangbu chuan
sumi chu kangai tak zetani ti na chang he thu han hriat hian sumi chuan soitur a hrelo hle jangbo chu office lama let lein CCTV atang chuan sumi bok chu a thir le a phone alo mang mek alandana sumi chu musical drama a tel tura thlan chu anin a hlim lutuk chu kholaya chuan alam ta chiam maya a hlim lutuk awang chuan jangbo po chu ommona alo hlim ve em rengot sumi lem chu aziak ta nge nge a chumi tlaya chuan sumi chuan an hathar chu lomin dora thil alo ei meka jangbo bok chu aron langle noodles case khat top hi sumi hena pein pangparai chuan ati hlim zo nge a bei sei to thu a ril bok dora chuan in kom zuin sumi chuan a drama chantur script te chu phorin a han changchin vela hun hlim om tak an hmang zui ta ani atuka jangbo chu sumi te in lampanina kala boyang su chuan CCTV atanga lo muin jangbo hian sumi te in thlennan pen engzat nge ngai ti a chhut mek ti a haimol lo tlailama chuan sumi nabang in a thlen chuan an kota jangbo lo thu reng muin an wak dun to vela sumi chuan jangbo na thote zotin an ti dun mol mola jangbo sofada khan thu cholin sumi chuan ofidor nei tu pa chu a star thu le kara nei arin thu te a soibok jangbo chuan alo thik ru hle a cafe ngak tu pa chu hun engemaw chen amel rum hle jangbo chuan sumi ril ru ne nan kara phur achak tatlat maya amai ro chu anei silo ti chuan atu ka office lama a tho pui te chu kar ho tur an neim ti azot kwal ngala van thoi thlak takin a tho pui te zinga tu ma kar nei an lo om lo chumi nuwa sumi chu a ho konga lon phuk tir tu te nen in tong lein angai te bokin ba an en thing le a chuta jangbu le boying su te chu ron thleng hlolin sumi chu loan collector laka an lo chana office a an let le nuin sumi chu CCTV pakhat ma ading lai muwa sumi chuan kalomi o tin alo awa jangbu chuan chu alo muin alom ru le chumi sana chuan paka jangbu le sumi te chu leng dunin jangbu chuan na thel ro tla chu alo mana sumi kuta pein kar nei tala khoya nge ikal duang teina zota sumi chuan kar nei la chuan tuipui koma kakal siang teina lo chang jangbu chuan kar chu nei thei ri lo ma se an khoba sa chuan a chuang fawa driver nen po in kom ngai chavin baseball te an khel dun hiala anin kom na atangin jangbu chuan bus driver puina dilin bus driver po chuan remma lo ti ve ta atuka chuan basin sumi hi tuipui kama hruai tumin kalkonga te chuan an hlim tlang hle an tumram hi khoshan da yan yawangin ko pani in car bordara chuan police duty ten bus hi an lo ti dinga tlang an phal sak ta tat lo mai sumi chu thin rim hle a police chu awa in nial pui heti chung hian jangbu chuan sumi chu munom thlirin alo thira hun engemaw chen an in nial nuwa boyang su chuan sumi chu engtin tinemaw beng dai thein an kholama chuan an kir le ta ani CCTV control center an chief chuan kidnap case a hluar chho hle ti soin thoktu te chu ngorle zuala be turin a fuya chuti lai mek chuan jangbu eroin sumi chatlalai chu computer atang chuan munom ti takin alo thir thung amai ro chu athil thir lai mek chuan camera mu phak lo zona akal lai takin thok le khata sumi chu abo ta thut mai jangbu po achi ai man mo taka abo na hun pan ngalin sumi ngongor konga lo tla chi chu avamuta angai tuana po asen man main sumi chuan alo ti der reng ti hre chuak thuain sumi po chu aron in larji ve thuaya jangbuan angai tu tak takem ti afia du wang mai maya test chinvel hi alo ni chuta sumi chuan min duem a han tia jangbu ala chuan rang zeta o tia changin sumi chuan jangbu termit chu a han la thla a fop ta jangbu chuan sumi chu thla hoin sumi chuan in lenga asom zuya in chung an lu chuan loan collector te buk chuan lo muakin a in chung chu an lo soi sana sa hle sumi chu abarul thuai turin an vo zui bok jangbu chuan sumi chu humhim du viau ma se van doi thlak takin aril ruwa boi to lutuka wangin a khom hu afia alo to roi maya a che hero le thei talo
alua haina satlu tuka wangin chuata atlua loan collector te trinfel nuwa jangbua po ron har chuak lein sumi in chu thei angin antifel duna antifel lai chuan jangbua chuan lemziak hlui to tak mai annau pan laia ama zia ngei chu a hai chuak chuta chuan anau pan laia akom thin sumi ngei mai kha ani ti a hre chuak ta sumi chu in puangin khahun lai khan a thian pa jangbua chu ama mo laia akal san ta ka wangin hre om atia sumi chu a in thiam lovin chu wanga jangbua chu hrelo der kha alo ni jangbua chuan soitur po hrelovin angoi tareng atuka chuan amit entir tura kan lein doctor chuan amit chu ama aya a chiat zol to thule engti khuna po amit chu del thut thei reng ani thu alo hrila jangbua chu aril ruwa ha hle akal na huna pianga ake pensa chin chia zelin amit alo del thut ani poin kongchina hriat theinan a inzir chhove bek bek ani lelama sumi poin leiba anga ema wangin abarul nan a in le lo chu atiral ta top maya omna tur po nei lovin alo om ta hial mai dan pa ngai bokin jangbua chuan sumi chu monitor atangin alo thir ve reng bok sumi chuan bom keng chunga mi abelai chu a en meka an tho puinu pakhat chuan kar pakhat hun ngai renga voi tam tak tan kwal to chu lo mu fuin aring hlel deuh tatlat mai motor license plate chu zoom in chu kar chu mi kidnap ching deuh police ten an zon lai mek ta alo ni nge rang taka chief ne na report ngalin chief chuan police ho hriat tir le a amai ro chu minute rei lo ta chungin kar chu alo bi bo mandai kar bo rualin jangbu poin sumi chu a muta mai lo amang ang le ta hle maya jangbu chu man mu takin cycle chuan sumi bo na hun lama chuan atlan thuai amai ro chu van thuai thlak takin konglaka amit aron fi alo tran ta kar pakhat nenin suin boyang su chuan thil thleng engkim chu CCTV a alo movek man mo takin jangbu omna lam apan ve ngal bok sumi chu kidnapper te chuan chemte nen an lo beya kar chunga lului tir tumin chuti lai tak chuan jangbu chu aron thleng ve lol ring takin sumi tin a han awa kidnapper po chu azam chengal tlan bawa tum lai takin police ten ron nang chingin an man zui ta ani sumi po chu zona zo an duwa wangin police ten an hloi tel bok jangbu chu chuang bangin boyang su chu aron thleng zuya jangbu khomu fia talo lutuk mangang chu atrap ta top maya akhomu a fia lo zui ta kem wangin sumi hlat theyang bera omzai arel ta ani sumi chuan jangbuan alo la thlir reng thin be sein CCTV chu nitin abai bai zia amai ro chu anin mukhat to le thla engemaw zadal nuwa nikhat chu kofidora jangbua thulai tak mai chu sumi chuan mufuin phur takin a han bai bai a ma se a be sei lo devin jangbua chuan bai bai le ta hnekin mol aron lek chuak ta mai amit alo del der to hi alo ni sumi chuan makati in atur thiam lo hle maya ngoi renga zui roin art gallery pakhata asui thleng ta a chunga chuan ama sumi lemziak tam tak lo in tarin heng zong zong hi jangbua zia vekani chuta jangbua thu soi ron in play in kamit chuan sumi hi muthei to lo maila kamit thla a amel hi acham reng tong ati ani atuka sumi chuan jangbua chu zui rulein thokle khata jangbua chu aron in her thuta voin chu khoya nge kan kalang tin aron zot ta thut mai sumi in a hria chho tak chu jangbuan khwa muthei to lo ma se abul naya a om ve ti alo la hra thei tho hi alo nia loma wanga mit tui tla phungin sumi chuan jangbua chu ngep takina kwa ti chuan a movie hi a top ta ani